December ni 30 2022 Zirtawpni a ni e. Mizoram Journal chhungkua zawng zawng te vawn loh duhsakna chibai tha ber kan buk a che u. Tukin zing kar zing var tianah khan Zokhawthar Sumo Champhai pelh chhungte khawram chhung tui var bulah a accident a, he accident rapthlak takah hian passenger pariat chuangin mi panga an boral a, thil thlen dan te chhungte V_C_P Pu Ralthanga kan han zawt fiah a, chhungte V_C_P Pu Ralthanga leh Mizoram Journal kan inkawmna te tun tumah hian kan han dah chhuak a ni, i lo ngaithla teh ang. Hello ka pu chibai. Aw chibai le. Aw Dinpuia YouTube Mizoram Journal channel atangin a nia. Awle. Tukin zing Vartianah khan Zokhawthar Sumo kha in khawbul chhungte khawbul tuivar ami tuivar an ti nge tuivar tih tur. Aw khami bul lah khan accident a chhiatna rapthlak tak mai a thleng ni khan kan han hria a. Khami chungchangah khan chhungte khawtlangin in theih tawpin in lo buaipui a, chhan chhuah hna te pawh in han thawk tih te kan lo hria a. Chu chu chhungte VCP i nihna angin han kawm che kan han duh hun tha tak mai min han pe te a kan lawm hle mai a. Khawtlangin a in lo hriat dan leh in han buai zui tak dan te, chhiatna lo thlen dan te kha leh khatiang ang thil thleng a kha khawngaihin min hrilh thei ang em le? Aw nia, Zokhawthar Sumo zan tlan an nia, Champhai lam a rawn thlen dawn tawh hi chu zing khawvar lam a ni tlangpui a, ni pawh hi zing khawvar dawn te ah an che sual a, chu chu zing dar nga velah khanin kan thianpa hetlai lai kan khua awm thin tho Aizawl lama awm ta hian min rawn phone a, anni hi lirthei ei zawng an ni a, an thianten an lo zuk phone a, chumi a chu eh kan han hriat khan min rawn hrilh khan yma lam te nen kan han inpunkhawm a, information ah kan han au nghal a, tichuan kan han tlan chho va, an accident na hi hemi Aizawl road hlui atang hian kham a ni nghal deuh mai a, an tlan liamna hmun hi Champhai atanga kem la dinna hmun tak a ni an tlan liamna hmun hi. Tun hma atang khilai hmun khi motor accident rapthlak tak lo thlen tawhna hmun kham chhengchhe hmun deuh mai hi a nia. Amaherawh chu hnuaiah NHIDCL hian Champhai kawng thar tur an laih hi an lo Laizawl duai a chumi ah chuan a zuk tla tawp mai a kham atang khan. Tichuan chumi lamah chuan a tlan luh theih hlauh a, keini kaw lam kha midang lo awm sa te khan kha khan lo hre ve lo vang khan an chhan chhuah hlei thei lo a nih hian an lo te an lo buai deuh hlek a. Tichuan lirthei nei nei te khan tikhan kan han tlan chho kan khua atang hian KM hnih vel a ni ve a. Tichuan kan han tlan chho va Kawng thar lamah chuan kan tlan lut a, tichuan kan thleng chho kha kan han inbuaipui nghal deuh map map a, tin police lam te pawh an rawn thleng nghal a, a chak lawk hi police check gate a ni nghal a, tichuan police lam ten theihtawp an chhuah bawk a, keini yma tlawmngai nula tlangval te khan an tia lirthei awm awm khan hliam kha hmasain kan han buaipui nghal a, tichuanin A hmunah khan pali an thi nghal a, thi an thi a, ka pawh chhawn loin. Tichuan hliam kha naute pakhat leh puitling pahnih, pathum an awm a, chu chu a rang theng berin Civil Hospital panpui nghal a nia, lirthei awm ang angin. Tichuan a lirthei a mitthi a te kha Sub Headquarters yma kaihhruaina in Kanan Branch yma in kuang te an rawn thawh a, Zelveng Branch yma nen chutiang chuan kuang te pawh kan han siam sun zawm a, a tlakna hmun hi lirthei a tlan lut thei vek a, kawng tharah hian chet kha a har lo ta, chuvang chuan chanchhuah hnathawh pawh kha awlsam a, hliam han inphurh vela pawh kha awlsam tak takin kan ti thei phah a, kan awlsam phah a, kan inbuaipui chhung hi darkar khat pawh tling mang lovah hliam te kan inla chhuak fel vek thei a, ruang erawh chu a delh beh deuh avangin motor sawp a tla sawp vek a, motor kha kha khan a delh beh deuh avang khan lak chhuah mai kha har deuh a kha kha kan han buaipui rei deuh a. Tichuan hmanrua hranpa ruih pawh ngai lovin khatiang khan hmun zawl rem kawng laih zawl remah kan inbuaipui thei a, hna a awlsam a tin. Kan police lam te an rawn che chak khawp mai a, engkim ruahmanna an rawn nei zung zung bawk a, kan yma lam hruaitute nen inbe rawnin. Chutiang chu thil thlen dan kan hriat dan chu ania kawngkawiah khan a tlan tlang deuh tawp a ni, a ham ko chungah. Umm, a ni tak chu mawle aw, a pawi hle mai. Tichuan han inzawt zui lawk ta ila, Sumo ah khan a lan danah chuan mi pangriat vel an chuang tihna a ni maw? Puitling pasarih leh naupang pakhat. Aw. A driver telin maw? Aw, a driver kha a thi tel ni khan kan han hria dik em? Kha kha damdawiin thlen hnuah a thi leh a ni. Pan liana a ni maw mah chu? An koh dan a nia kha kha. Umm, Zokhawthar mi a ni ang maw? Ni lo, Melbu khua nia driver kha Zokhawthar mi pakhat hi hliam a awm a, chu chu A na deuh hlek a Filimon an tia, chu chu Aizawl lamah an refer a. Naute pawh kha a serious viau niin an sawi deuh bawk a doctor te khan. Pakhat tuna le thi lo a dam, a hmunah pali an thi a, damdawiinah driver a thi leh ta tichuan panga an thi a, naute pakhat nen puitling pahnih hliam an la awm a, naute nu kha thi a thi ah khan a tang bawk a, an khawngaihthlak awm khawp mai a. Tichuan in hmuh danin leh khami a chetsualna hmun hma vel in han thlir khan motor kha brake fail kan tih ang chi te leh hei steering fail ang chi te nge nianga ih a driver te hei vanduai palh a lo mut thluk palh zeuh ang chi te pawh hi accident ah te hian thleng ve fo thei a ni chuti ang vang chu nge nianga engvang nge ni thei a inrin dan le? Nia, rin dan a ni mai a. A sawi tur ber mai kha driver kha a boral a tang tlat mai a. Motor condition vang nge niang tih sawi thiam chu har a. Ih, a lan dan hi chuan kawngkawi an tlan tlang a, muthlu te hi a ni thei mai ngemaw tih te keimah rilruah chuan a awm a, amaherawh chu sawi ang khan a finfiahna tak kha engmah a sawi thei tawh lo a, driver ber kha a vanduai a tang ta bawk si maw. A laiah kha chu han sawi thui viau thiam chu har kawngkawi lai takah kawi loin a kal tlang a maw? Chu chu muthu lam te pawh a ang viauin ka hria. A nih leh kha mi an accident na khan a chinai sawi ang khan tun hma pawha an lo accident fo tawhna accident rapthlak tak tak a lo thlen tawhna thin a nih kha i tih thu kha in sawi deuh zauh a. I a khama kha a chhengchhe viau a ni maw? A kham a sang em? Sangi, a fit zawng chuan kan teh a kan sawi mai dan tur chu ka thiam lo maw, chu chheng chhe thla hrim hrim maw. Khilai hmun awi kham kara kawng tlang a nia. Chu chu a kawi a ulh bawk sia. I ulh deuh deuh in a inthlep a, chu chu a motor a then chu tlan chak control zo lo han accident te pawh an awm ve thin tawh maw. A tiang chi te khan Khilai kawng khi chu kawi ulh dik lo hrim hrim. A ni tak chu. Nia kha social media lamah te pawh khan khami ih motor accident a kha a thlalak te pawh kha kan lo hmu a, a lan danah kha chuan sumo kha a tla chhe hle in a lang a, tla chhia an ti la, a sawp a sawp hle mai a, a tla na hle mai tih kha a lang a, chuvang chuan dam awm mang lo a khatiang a Mithi an han awm teuh mai, vanduaina tawk an han awm teuh mai te pawh kha ih a motor chhiat dan ngaihtuah kha chuan a awm viau mai a, motor a kha a hmuna hmutu leh buaipuitu te in han ni bawk a, a a tla chhe chhawp viau chu ni maw? A, a sawp khawp mai. A, hei sumo te chu a chu a letling zawng a tla thla a nia khami social media rawn darh tawh taka kha chu ruang lak chhuah ngai avanga ih an kawih leh Tlin tawh zawk a nia maw? Aw. A, sumo kha mum vek a. Chutiang khawp chuan a sawp sia, a hma inziak, motor hma inziak ang chi, hei sumo ho te chuan an ziah thin hi. Aw, motor hming Khatiang ang ang chi pawh te kha kha. hriat tawh lo a. Aw. Hei, a number kha, a registration plate te kha hnung lamah khan lo la awm, hma lam phei chu thawn daih a. Aw. A engmah a hriat tawh loh khawp khan a chhe sawp a ni ber mai. A ni tak chu a tlakna lamah an insawhna hle tihna a ni a, a dam chhuak a te phei kha chu an van nei hle zawk tihna a nih ber chuk chu a. E ni teh reng e, a engtin nge an lo thih vek lo aw tih mai tur a ni hmun a han kal phei chuan kan van va dak vah mai a, a kham kha a bir tha lutuk a maw? A Tin, kawng lei avang khan kha hmete a inchhawr dawh chhawng a deuh pawh kha an lo phet then tawh si a, khamia kha an lo la hek then tawh khan a ti bir leh zual khawp mai a, kha kha a An tla dawt a ni ber mai. Kawng hlui atang kawng thar ah a inhlat lo a maw? Mahse kham kha a ni tawp mai a. Chu nia. A nih chu vanduaina rapthlak tak mai a lo thleng hlauh mai a, a pawi hle mai. Kum thar hmang turin an inbuatsaih ve mek ngei anga khang vanduaina thleng tawh te pawh kha kan an lainat awm tak zet zet mai. Tichuan han inzawt leh lawk ila thil pakhat ih khang mithi te kha ih An khaw lam a kan lo hriat danin khimi Myanmar lampang te kha an ni deuh hlawm khan kan han hre deuh a, a dik em? Chung chu chung te chu an khaw lamah thawn an ni ta hlawm nge? Engtin nge in tih zui tak dan le? Kha kha heng ang chi hi nia chu kan sawi tak ang khan a driver kha mian Melbourne khua a nia a bak zawng kha chu khilam Myanmar lam khan nia. Chu chu mi pali ruanga kha chu an chhungte leh helai sub headquarters yma te hmalakna ni bawkin helam welfare kan ding an ti ve mai a, chumi welfare hmalakna chuan an inthawn dawn a, an kutah kan dah ta mai khalai kha chu sub headquarters yma te kaihhruaina in. Aw a ni tak chu. Awle vanduaina rapthlak tak mai inkhaw ram chhungah a lo thleng hlauh mai a, pawi kan ti hle mai a, he vanduaina a lo thleng chungchangah hian kan inkawmna tih tawp nan eng emaw han sawi duh te i nei em? Aw, nia, hei kan khua hi heng lai kan khaw bul vel hi chheng chhe khawp mai a, keini leh tuipui khua khuh kan tawk zauh zauh ta a, heng chungchangah hian kan thalaite inpekna te a fakawm thin a, a lawmawm ka ti a, zingah thawh phan awm hauh loin a rawn thawk chhuak a, an ri sang sang a, chang phei chuan lubung deuh nuaih han buaipui ngaih chang te a awm a, tuar phei te a ngai thin a chungah chuan tumah tlan chhe lovin tukin zingah te pawh lu a thluak han baw deuh te pawh an han buaipui nawk nawk a, kan thalai te tumah an ner hauh lo an han buaipui thei te kha lawmawm ka ti a, an fak awm ka ti khawp mai a, sawi ha mai hauh lo tur chu an police te Champhai police te hi an fak awm khawp mai a, gate an duty a rang thei ang berin station an hrilh nghal a, chutiang chuan i chhanchhuah hnathawk tur hian mipui hma an hruai thei zel a, Champhai police te an fak awm khawp mai a, mipui tan a thlamuan thlak a, inngahna tlak an nih zen lantir thin a lawmawm a, tukin zingah pawh chu tho chu a ni a, tin kan bialtu mla Champhaia awm lai ania Minister Pu Tizela Nuntluanga a hmunah a rawn kal a, tin Police lamah pawh Additional SP in a hmunah a hliam ruang buaipuiin a vir vat vat a, hetiang khan kan mi pawimawh te min rawn buaipui tur an rawn thleng hman vek a, lawmawm kan tia eh tin Champhai lam doctor leh nurse te pawh an fel an fakawm khawp mai a, ih an han thleng chho va buaipui ngai piang an lo buaipui zar zar a, pawisa chhungkhat laina a tir takah khan tunge an nih, khawi khua nge an nih a, tunge an chhungte tih pawh kan hriat hma khan kan indah lut lo thei si lo a, khangah khan hospital country na thawk te leh hospital a thawk te pawn theih tawp an lo chhuah a, aah pawisa awm ang ang te an lo pawt nawk nawk a, puar fan atang ten an lo ti a, eh chutiang ang chuan thahnem ngai takin tul apiangah an lo phe vat vat a, tin mimal pawisa lo seng lawk nawk nawk te pawh an awm a, eh taxi driver pakhat Pu Rinsanga phei chuan an lo seng deuh nual a, chu chu eh khatiang chi te kha a lawmawm kan tia tin kan bialtu mla pawhin khang ang sian so zawng zawnga kha a rawn hnawh khat leh vek thei a, khatiang anga keini khua ina a nachang kan hriat loh leh kan tih theih loh tura pawh kha min tuam hlawm tun lawm zel te kha lawmawm ka tia. Tin, chhiat tawh Liantham a lo thlen hian Mizo nih Champhai lam chu Mizo nih a la nuam khawpin ka hria a, a hria piang kan la tlan khawm a, tul angin inpawng chim vut lovin hnathawk turte hnathawh theihna turin ruahmanna fel tak an siam thiam thin a, lawmawm ka ti a, chungte chu a lawmthu ang zawngin kan han sawi a, chutih rualin hunpui a lo thleng dawn a, heng hun a lirthei neitute leh enkawltute pawh he fimkhur nan hmang thei hram rinla chu a duhawm khawpin ka hria tih te kha kan sawi lawk duh a nih chu. Umm awle, i hun chep tak karah inkawmna hun tha tak mai min siam sak a, kan lawm tak zet zet e. Aw keipawh ka lawm e.